le voi ni hi zirtop ni February ni som ni pathum ani a hei jingkar daruk a pel deuh hreta Darlak Bridge heta hi bridge kha nia an repair mek a kha tichuanin a hêlna tur an siam kong hnuai a kha an en fia thin don ni ruah asur reng maya tukin jing darli borvel te pawhan asurin ka hria nge chanchin nge din hmun kan en chin don ni a chena sa dewa hei a lut thlak na bor lai fel kha nia mamit lam atanga Darlak pana a chho lai hu phur om lai thin kha nia tuya tam khop maya khu ala pila mi tu na an lak chok la khalo a hei tu na din mun chu ni tui tam khop maya ro hi sur zel chuanin a in sa lawang ti soi thei lo tat mai kong hnuai hum pai pa hian tui hi du angin an luang hmel lo deuh thina hum pai phumi tam tok lo ve deuh ro sur tam hi chuanin hian hei hnol om poka ti chuanin tun din hmuna hian a two wheeler tet chu tlan lui ngam mai theia maro chu a hlauhawm deuh ni che sur pa hlauhawm a tlan lak lo lain a chimang kan ti don nge a tolang ti hlauhawm deuh ti hian pan nal pa tihan kan hmu thiam anga hei tihan nom hnok a in chek nup maya hei kong hi hian a chan ve dawn hi tui awm taw ni ting lai hian ti chuanin hetlai a hian hetlai thilwar sarangwar kan ting hemi omna hian nimin khan motor let khawma chu PWD lampang crane mangen la chuak don ti khan nemar chu china driver pakhat khanin en lak chu om gala kha chelawa ti ani chuanin a chim pilani tina ni don ani ne la chuak ta se chuan silver hian om ka arin oma ngen hnuk chho dei shabik lava ruasur renga hai tu na pot atlamek sunia kan din hmuna thalem lo ani tiang he din hmuna ni a ti chuanin kan lei repair mek khi enge tlan thei lo dan he chiang tak chun ka khalo ma chu hetia ke ni na kan ena kan shet mai dan chuanin alu ka khi a foundation kan non nge khilai kin siam tha tin a chuat poken la chuak ani mela khe chuat ki om lovin ge se a poni se voinia chon tlan lo a him do ani tun din hmun a chuan